kan hmeichhia ten hnam dang an neih khan an mizona a tawdawn ani an fa ten tribal an nihna te an claim thei tawh lovanga kan dan hnuaiah hianin an awm tawdawn lo tina ani a chuvah chuan mipa kha mizo ani erawh chuan he dan hian ala huapin ala hmang zui thei zel dawn tina ani kan hmeichhia ten hnam dang an neih khan an mizona a tawdawn ani an fa ten tribal an nihna te an claim thei tawh lovanga kan dan hnuaiah hianin an awm tawdawn lo tina ani a chuvah chuan mipa kha mizo ani erawh chuan he dan hian ala huapin ala hmang zui thei zel dawn tina ani kan hmeichhia ten hnam dang an neih khan an mizona a tawdawn ani an fa ten tribal an nihna te an claim thei tawh lovanga kan dan hnuaiah hianin an awm tawdawn lo tina ani a chuvah chuan mipa kha mizo ani erawh chuan he dan hian ala huapin ala hmang zui thei zel dawn tina ani